Vawiin hian in la hriat ngai reng reng loh. In hnena Pathian thuchah sawi ka tum chu Nazareth Isua mihring chhandamtu tih hi a ni. Nimahsela, thlaphang a awm tawih tan chuan nguina reng reng a awm tawh lovang. Hmanlai chuan Zebulun ram, Nephtali ram chu hmusit awmin a awm tir a, nimahsela hun hnunungah chuan ropui takin a awm tir ta. Dil kama Jordan rala hnam tin Galili chu zawlnei sai bung kua. Mi thim hnuai kal chuan eng nasa tak an hmu ta. Thihna hlim ramawmte chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Hnam chu i ti tam ta a, an hlimna pawh i ti pung ta a. Buh seng lai hlim angin an hma an hlim ta a, miin ral lak sum an sem a, an hlim ang maiin. A rit phurna nghawng kawl leh a ko kia zawn fung a hnehchhiahtu tal tum chu Midian ho hneh ni ang khan i tih thliah tak sak ta si a. Indona hmuna mi ral thuama an inthuamna zawng zawng te leh an silfen thisen kai hniang hnuang te chu hala tuah ral a la ni ang. Kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chu a kokia chuang anga a hmingah chuan maka Remruattua Pathian chaka chatuan pa remna lal an ti dawn si a. A ram a zau zel anga a ram in a ramah remna in tawp in tai nei lovang. Davida lal thutthlengah thuanga dik tak leh fel taka rorelna rawn ti nghet ang. Tun atanga kumkhua in sipai hote Lalpa thanhnemngaihna chuan chung chu a ti ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 62. Tin, Puithiam Lalber chu a ding chhuak a, a hnenah, Engmah i ni chhang lo maw? Heng hian an hekna chu i engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a. Tin, Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchalin thu ka pe che, Krista Pathian Fapa chu i ni maw? Min hrilh rawh, ti a. Isuan a hnenah, Ni e, nimahsela ka hrilh a che, tun hnuah mihring Fapa hi thil tih theihna ding lama thu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Tin, Puithiam Lalber chuan a silfen a pawt thler a. Pathian a sawi che ta, hretu dang eng nge kan ngaihtuah ang? Ngaitu pawh sawi Pathian a sawi chhiat zia chu tunah in hre tawh e. Nazareth Isua chibai bukin i kun ang u. Khawvel chhandamtu, mihring chhandamtu, Vawiin hian Lalpa thu i sawi dawn avangin lawmthu ka hrilh che a ni. He temple hi Lalpa tuihal apiang te lawi luhna turin nangin min sak tir a. Vawiin nia Lalpa tuihal te i rawn hruai luh avangin lawmthu ka hrilh che a. Nazareth Isu Puithiam Lal ber Kaiafa chuan diriam takin a kawr a pawt thlir a. Vawiini hian Puithiam Lal ber Kaiafa chuan a hrechiang tawh ngawt che in ka ring. Pilata chuan, He mi hi a sualna ka hmu lo ve, ti a. Nimahse Judate a hlauh avangin khenbeh turin a pe a. Vawiini hian Pilata chuan a hrechiang tawh ngawt ang che tiraw? Ka Lalpa, duh tak vawiini ah i chanchin ka sawi dawn avangin lawmthu ka hrilh che a. I chhiahhlawh ka nia Lalpa, i ta ka ni. Vawiini hian Lalpa, kei mite tak te hian vawiini ah i thu ka sawi thei lovang. Keiin thu ka sawi chuan Lalpa, mite nun a nei lovang. I mitirh, i Thlarau Thianghlim in thu rawn sawi ang che. Thlarau Thianghlim vawiini hian khawvel chhandamtu chu rawn chawi mawi la, mite thinlungah hian Lalpa, i Fapa Isua Krista chu rawn kai tho leng che. He hun hi Lalpa i hnenah i hnenah chauh ropuina leh chawimawina zawng zawng nen i hming thianghlimin kan hlan a che. Amen. Nazareth Isua mihringte chhandamtu hi A hnam chhan Israel te hian vawiini thlengin an la hre lo va. He temple en tur hian an lo kal a, tlangval pahnih. Nazareth Isua hi Israel ten in ngahfak Messiah Krista a ni tih ka hrilh a, an lu an thing a. A ni ngei a ni, he temple pawh hi chu Krista chuan min sak tir asin ka ti a. An nuih zat bur a, an awih reng reng lova an lu an thing a. Vawiini hian thu ka sawi dawn tih ka hriatin chu Israel tlangval pahnih tena vawiini thlenga an la hai Krista chanchin chu sawi ka duh tlat mai ni. Zawlnei ropui, zawlnei lian, zawlnei Isaiah chuan he khawvela Messiah Krista a lo kal hma kum zasarih ah khan kan tan naupang a lo piang a fapa pekin kan awm ta. Rorelna chu a kokia chuang anga a hmingah chuan maka remruattua Pathian chaka Chatuan pa remna lal an ti dawn si a. Davida lal thutthleng chu a luang a, a ramin kin ni a nei lo vang. Tiin a sawi a. Chu Messiah Krista chanchin a sawi a chu Pathian hnam thlan Abraham-a thlah te hian lo kal se an ti em em a. Rom sorkar nun rawng tak hnuaiah Israel Pathian hnam thlan hi an kun a. Ram chu nei ve bawk mahse lal an nei lo va, an lal chu Kaisara a ni a, Rom lal a ni. Chuvangin Jerusalem-ah pawh Kaisara aiawh Governor in a awp a, chu Governor chu Pilata a ni. Anmahni hnam thlan aiawh liau liauva rorel tura a dah chu Heroda a ni. Heti hun lai hian Israel te hian Messiah Krista lo kal tura chu an nghakhlel em em a. A lo kal hunah chuan Zawlei zai lo sawi tawh ang khan Maka remruattua Pathian chaka chatuan pa remna lal in a lo kal ang a. Rom lalram kha a rawn hneh chhuh ang a. Jerusalem-a lal thutthleng a hung ang a, khawvel zawng zawng hi a awp ang tiin an hril thin a. An zawlnei ropui Daniel-a pawhin Jerusalem-a a lal thutthleng a hung ang tia a lo sawi ve bawk si avang khan kha titiau tuten awmina Jerusalem-a lal thutthleng a hun tur te kha Messiah Krista ta tur emaw tiin an nghakhlel zual bawk a ni. Israel puithiam zawng zawng an puithiam lalte leh roreltute zawng zawng mai khan thil dangah inlungrual thei lo mah se, Messiah Krista lo lanna turah hi chuan thukhat an vua. Messiah Krista lo kal tur amah chuan an thinlung hi a tlawm sa em em vek a. Engvang nge zawl nei te hian an lo hril ropui em alawm. Messiah Krista lo kal chuan Lal inah a rawn piang ang a, Lal fapa a rawn ni ang a, hmel tha em em mai, a nausen te atanga lal tura chawm a ni ang tih an ring a. A nih loh veng pawhin Puithiam Lal ber ina maw khan a rawn piang ang a, Israel te chungah chauh ni lo a khawvel rorel tur a nih avangin danglam takin a lo piang ang a tih an ring a, an nghakhlel bawk a ni. Mosia hun lai ten an thlir a, an hruaitu Mosia ho tuipui sen an kan lai te, An han hawi kir thin a. Mosia ai ropui zawk lo lang tura chu an thinlung hian a nghak hlel et et thin a ni. Chuvangin tana bang an kal a, tana bang an chum an chum a. A huho ten an kal a, tana bang hi an chum tluar. Tluar a, Messiah Krista lo kal rawh an ti a, an tap bawrh bawrh thin a ni. Chutiang chuan Israel Pathian hnam thlan te hian an lal hi an hmuak a. Davida lal lai te an thlir kir a, Golden Age an neih ve. Davida rorel lai hun ten an thlir kir a, Davida rorel lai chuan Jerusalem khawmpui an nei thin a, Israel ram pumpui kha maw kum khatah tum khat Jerusalem khawmpui nei turin Jerusalem ah an kal khawm a, puan in an kaih ngiai nguai a inthawina tur beram te parva te an keng a. An Lal Davida lo lan chuan maw mipuite chuan amen loin an lal chu chibai an buk a. Davida chuan Israel fate thinlungah lal thutthleng a luh a. Davida thinlungah khan Messiah Krista kha a thu thung thin a ni. Chutianga hun an hman thin avang chuan Babulon sal an zu tan pawh khan Davida lal lai huna an hun hlimawm ber kha an cham chhuak thin a. Aw Jerusalem, ka theihnghilh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat sela. Aw Jerusalem, ka duh ber ai pawh ka hmangaih zawk loh te chuan e, ka kut ding lam hian a thil thiam hi theihnghilh ve nghal rawh se. Ti hian maw an saltana Babulon lui kamah khan an tap thin. Engvang nge Davida lal lai huna e an nena Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian rawn inlar thin a kha e an thinlung hian an theihnghilh ngai lo a ni. Chuvangin, Davida lal thutthleng a rawn luang zawlnei Isaiah a tih si avang khan an nghakhlel a zual a, Lal ropui Messiah Krista hmuak hian ne tin an nula leh tlangval te chu e an inchei thar thin a ni. Chutianga chung lam atanga e ropui taka Messiah Krista an hmuah lai leh Lalin a hmuh an tum lai leh an thinlungin a e ropui elkhen a lo kal tura chu an hmuah laiin Messiah Krista chu a lo kal ta. Engtin nge lo kal? Lal in a piang lo, bawng in a piang. Jerusalem khawpui a piang lo, khawte reuh te Nazareth an tih ah chuan a ni. A pa, a nu te an chen ni. Israel mipuiten maw na me loa an thinlung ah an ngah lel Messiah Krista chu e Nazareth khua ah thingrem siamtu fapa kha a lo ni si a. Kei leh nang ang hian thui sa kawr thuam hla tha hak tur pawh nei lo va, a nuin puan than a lei a, a ngawng a chep pawp a, a thawlh thawih thin a, thui loh kawr a han hnawk hnawk thin a. Tunlai tawnga kan sawi chuan thingtlang tlangval dik tak kha a ni ringawt mai ni, Nazareth Isua hi. Chuvang chuan e, Israel puithiamte khan an han en thin a, an thin hi u reng em a. Thil mak a han tia mak an ti si a, phar te a han ti thianghlim a mak an ti si a. Mitthi te an kaihthawh chuan e an han en thin a. Nimahse an lal Messia tan an han pawm dawn ve leh khan an thinlung hi a khei zawk zawk. Messia Krista tibawrh bangtu niin an hria a, Krista lemchang ni hian an hmu a. Chuvangin Palestina ram dung leh vanga rawng a bawl lai zawng zawng khan puithiam te, Farisai te, Sanhedrin ho te khan amah hekna tur leh man theihna tur kha an zawng an zawng an en tha reng a. An tum chu Rom sorkar nun rawng tak a hlan a, kut a hlan a, khenbeh chawrh chawrh hun khan nghak lel ber a. Messiah Krista a lo lang ta ni tiraw? Chu tlangval chu e an han en thin a. Messiah Krista ni thei hian an hre lo. Mahse ka hrilh ang che mak lutuk asin. Tum khat chu e, kha tlangval, thingtlang tlangval, thingrem siam thin mistiri fapa kha Jordan luiah hian a lo kal ve a. Chutih lai chuan Baptist tu Johana hian simna baptisma Aman a chantir thin a. Jordan luiah khan maw mi danglam tak a awm. Sanghawng chei vunin a inchei a maw? Sahmul kawng hren a hreng a, khau khuap leh khawi zu a chaw a ni a. Jordan luiah khan aw rap tha tak leh ropui tak nen a au thin a. Mipui sang tam tak a hnenah an lo kal a, a sang tel a sing tel an lo kal a. Jordan luiah khan simna baptisma a chantir thin a. Chutih lai chuan e, Israel puithiamte chu synagogue-ah an inkhawm a, Heroda temple ropui takah par chhuang khawpin an inthawi a. An inthawina te chuan an ngaih ti tha thin mahse, Jordan luia e, mi pakhat chuan an rilru a kap tlat mai. Chuvang chuan Israel puithiamte an awm hle hle thei lova mi an tir a, Johana hnenah. A mi tirte chuan zu thleng a, Mesia Krista i ni em? ti a, Ni lo ve. Zawl leh Elija i ni em? Ni lo ve. A ni leh tunge nih min hrilh rawh. E. Zawl leh Isaia'n thla leh ra au tu rawl a tih kha ka ni e. E chuti a nih si chuan Mesia Krista pawh ni lova zawl nei pawh ni si lo chuan engai Baptist thin si le an an tih khan kei chuan tuin ka Baptist chu a nih hi. Ka hnung a lo kal tura chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. Kan zingah hian inhriat lo mi pakhat a ding a ni. Kei zawng a pheikhawk hrui bel tlak pawh ka ni lo, an ti a. An zing a lo ding ve chuan kawk ta a, Nazareth tlangval ṭhui loh kawr ha kha lo ni. Mipui mit chu a fu thup. A lo kal hnai a. In ngaitlawm em em in a lo kal a maw? Pheikhawk a bun leh bun loh chu ka hre lo. Mahse, a nu leh pa pawh hnasang thawk an ni lo va. Zawl leh Isaia sawi kha a lo thleng a ni ngei mai. Amah chu kan hmuin amah chu kan duhna turin pian hmang thatna leh hmel mawina reng reng a nei lo. Miten an hmusit a, an hmai an hup san thin ang hian ani chu hmusitin a awm a. Keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. A lo kal ta. An lo en thup. Mipuite chuan an dawhkan awr dan a thin tlangval kha niin an hria a, a then chuan an kawm thak tlangval niin an hria a, a then chuan an khaw tlangval mawl ve tak kha niin an hria. Nimahse, Baptistu Johana Thlaler au tu rawl zawl nei sain a lo sawi kha chuan ti hian a ti, En teh u Pathian beram no, khawvel sual kalpui tu tur sawk am bak i ti a. Vawiin tu chanchin mah ka sawi lo, Nazareth Isua chanchin ka sawi dawn a ni. Ente u Pathian beram no khawvel sual kalpui tu tur saw. Pathian beram no niin an hre thei lo. Chutih laia puithiam lo kal ve te phei chuan an lei an kum a, an hmusit ngawih ngawih. In ui re a fa kha ni lawm ni an ti. A nu leh pa nin neih hmain Mari a rai si a, in ui re apiang nin an hre tlat a ni. Nimahse vawiin hian engvangin maw chu Nazareth Isua chanchin chu ka sawi le? Vawiin hian e, in hmaah hian Nazareth Isua mitir chu ka ding a ni. Ani chuan min tir a. He Zoram thlarau a thi mek hnenah hian he nuna thuchah hi sawi turin Lalpan mit tir a ni. Amah ngei chuan he temple pawisa turin min ti a, a sak dan tur zawng zawng hi min hmuh tir vek a ni. Chuvangin vawinia hian Pathian Thlarau Thianghlim chu kan zingah hian a awm a ni. Hriang che. Tichuan le, kha sawi thawm kha maw? Mitui hal an rian a lo hriat chuan a u nen a tlan vang vang a. Ka u Peter, Mesia Krista ka hmu ta sin a ti. Petera chuan len a lo sa mawlh mawlh a nia. Eng ang hmel pu nge ni a, e lo kal rawh a chenna ai kal ang, a chenna pawh min hrilh a nia ti. An unau chuan an kal ta a. A thingrem siamna inah chuan an va hmu ta a ni ngei a, khawvel chhandamtu ni tih an hria. Petera te unau hian lungsi em emin khawvel chhandamtu chumi ni atang chuan an thih thlengin an zui ni. A mak tiraw. Nimahsela e, zirtir 12 te thlanchhuah pawh khan Krista hi an hrechiang thei reng reng lo. Mipui sanga hrai ni te chuan an hlim a, mipui sanga sanglia hrai ni te pawhin an rilru a tifuh an inti thin. Nimahsela e, an chipui Israel mipuite khan, Juda te khan an hmuhsit em em avang le. Heng ho ye Nazareth Isua zuitu Kristian an nih hian han tih chuan hrehawm an ti ve thin a ni. An Lalpa thil tih theihna a lo la na e. Phar te tih thianghlim ni te chuan an thlai a muang sawng sawng. Lazara thi tawh an kai thawh ni te phei chuan e zirtir te kha an cham em em ang. Nimahsela maw an Lalpa khan a thih tur thu an sawi chuan An rilru hi e a tla hnawk hnawk thin. Keini ho hian kan ti fuh lo mai ang a, kan lo zui laklawh tawh mai pawh a. Kan len den te kan lo kalsan tawh, kan chhung leh khat te kan lo kalsan tawh a, kan nu leh kan pa te ngei pawh kan lo kalsan tawh a ni si a aw. Min thihsan leh mai mai si chuan A van zahthlak dawn. Vawi tam tak Israel ka ti hnam e, zirtir 12 te thinlung pawh e buang hian a inthap thin a. An rilru suangtuahna hi e a chang chuan a zak thin a. Nimahse e khawvel chhandam tun a koh tawh ta reng reng chu e. An thinlung chhungah hian e khawvel thli ai chak zawk hian a pawt tawh thin a ni. Zirtir 12 tena Nazareth Isua an hriat chian loh zia chu tum khat chu. Galili dilah khan lawngin an kal a, thlipuina em em mai kha rawn tle a ni. An lawng kha rawn nam sawk sawk. Chutih lai chuan lawng puan zar hian la hmang si a. An lawng chhungah khan tui te kha a rawn lut thawt thawt thin a. An lawng kha pil dawnin an hria. An mang ang em em. An lalpa lah chu e lawng mei lamah khan a hnar bawrh bawrh mai si. A ti ngei na khan hre lo. An va kai tho dawn a, zirtir te zinga mi thawm a khan hian a va kal tham tham a, mahse a ha vak ti hlau chiah kir leh a. Petera kha a u ber in lang va kai tho rawh kan thi dawn alawm an tia, a va kal a. Ka kai tho anga lo har anga min beng fawk mai a, ka ngaihtuah vang a, thi ai chuan tha zawk, Lalpa kan thi hi pawi ti lo em ni? Ka suang chuan a nih chu. Ta chuan maw Lalpa khan rin tlem teh u, eng chen nge in rinhlelh dawn? Thli leh rua chuan hau ta bang ta vek mai. Zirtir 12 te khan in en he hawl a, a va mak e, he mi hi tunge maw nih le? Thli leh rua na lam pawhin a thu an awi hi le, an ti ve mai. An chiang lo reng a, an han chiang lo khawp. Tum khat kha an lalpa in hre chiak lo khawp a, ni le khan mipuiin an zui si a, tlai lam deuh tawh chawhnu her tawh khan mipui ril a ṭam tawh maw tih khan an lalpa khan, Khai, lo kal deuh Peter, lo kal deuh Andria, Thoma, lo phei u, lo phei teh u, mipui hi chaw ei tur pe rawh u. An ti a nih chu. Petera te awn an ip an han zen. Engmah an lo pai lo reng reng. Mipui khan an dap ta zar zar a, chawfun an mawm mawng an tia. Naupang pakhat hianin chhang per panga leh sangha pahnih a lo ak rem ram a ni. Lalpa hnenah khan an va. An Lalpa khan mipui hi thut tir rawh u an ti an han thut ta ta khan chhang per panga leh sangha pahnih an ti pung ta a ni. Mak kha an ti lutuk a maw? Eee kha kan mizu hi kan lo hre lo reng reng Messia ni chiang lutuk ang an ti a. Aa. Bawm rang sawng leh pahnih an han ruh khan huam hian an thla muang lutuk a, khami zan te chuan an thla muang lutuk kha mumang nei lo tawpin an mu ni. Mahse khua lo var a ngai te bawk khan an ring hlel leh a, kan ti fuh tak tak ang em aw an ti leh a mak a ni. Chutiang chuan Messiah Krista Pathian hi zirtir 12 te pawh khan an hre thei lo va. Tum khat chuan rin lo deuh maiin miten tunge ka nih mi tih a tih tat mai. Chu zawhna chuan lo la inzawn ngai reng reng lo. An mawl hlawm bawk sia. A han tia risk pawh an hlau bawk sia, an Lalpa an hlau deuh bawk sia. An en hel hawl a, Zawn leh Elija an ti che sin. An Lalpa kha chuan a nui deuh tet tet in ka ring a. Zawn leh Jeremia an ti che, le zawn leh tuah mawni an ti che sin te an ti. A buaithlak awm hian ka hria. A tawpah Anmahni lam kha hawi leh, Nangni a nih leh tunge ka nih tih mi ti? He, sawi ru, tunge nih ka nih reng reng? Sawi tur an hre lo reng, an luan hian mai thiam lo. A tawpah Petera'n risk an la ta a ni. Krista, Pathian nung Fapa chu i ni em ti mai. Lal Isua kha a lawm lutuk a maw? Peter, tisa leh thisen hriat tir che ni lo, ka Pa vana min a hriat tir zawk che ni. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho anga, mitthi kawkulh kawngkhar te chu chuan ngam lo ang. Vanram chabi ka pe bawk ang che. A ti hmak. Chung te chu inkhawm leh ka la sawi anga, bawi chuan ka sawi lo vang. Petera khan vawi khat mah Krista Pathian nung Fapa tih a bengah la hre ngai lo reng reng. Amah Lal Isuan a sawi bawk si lo, zawl nei te lehkhabu a awm bawk si lo. Khawiah amah hian Lal Isuan vawi khat mah la sawi bawk si lo. Engtizia Petera ka khan Krista Pathian nung Fapa tih kha rawn chham chhuak thei nge a nih tih kha. Lal Isua khan a hre chiang lo, Ka Pa vana min a rawn sawi tir che a nih kha Peter. Chuan le, hun a lo kal zel a, a dang chu ka sawi bel tawh lo vang. Enge ka sawi leh ang? Pakhat chauh. Tum khat chu a zirtirte ho nena rawng an bawl laia an awmkhawm leh rawih lai khan i hmangaih Lazara thi an rawn tih thut Lal Isua khan a va pawi ve le aw Lazara'n thi chu a ti lo reng reng. Lazara muhil a nih chu in hria em? Lalpa muhil ah chuan a harh leh mai ang chu ti mai chiang si lo va. Chutin chu Lalpa i kal nghal ang miau a han insiam nghal mai dawn a, e ngai lo insiam mai mai chu chaw te i riang u tia an tia nili kha a la cham pui le ni. Nili hnuah khan an kal dawn ta. Eng emaw Lal Isua hian zirtirte hriattir a tum le? A zirtirte nen a hriattir a tum chu maw? An bengin a ngaihthlak a, an ka tawng theih lai reng khan. Zirte ten an hriattir a tum chu amah Nazareth Isua kha thawhlehna leh nunna a ni tih hriattir a tum. Mizo Kristiante hian Nazareth Isua hi thawhlehna leh nunna a ni tih an la hre lo reng. Chu chu hril turin Lalpan mi tir a ni. Chanchin tha ziaktu palite pawh hian Lal Isua hi thawhlehna leh nunna a ni tih hi a tawngkam chu an ziak a. Mahse, Lal Isua'n khenbeh thu leh an phum thu leh amah thlan atanga a thaw leh thu chauh hi an ziak vek a. Amah Lal Isua thi thi a tho leh a chanchin kha an ziak vek mai. A hnu daih a zirtir te zinga pawh tel ve lo. Ringtu hmasa ti duhdahtu Paula chauh hian Lal Isua Krista hi thawhlehna leh nunna a ni tih a rawn hmu ta a ni. A mak khawp. Chanchin tha pali hi chhiar char char ula, Lal Isua an khen ve thu leh phuma awm thu leh thana ta tuk thum tuka thawhleh thu hi an ziak vek a. Vana lawn thu an ziak bawk a. Tirhkoh Paul erawh chuan ringtute zawk amaha kan thih tawh thu leh amah veka kan thawh lehna thu hi a sawi ta a ni. Chu a danglam em em. Te chuan Lazara te khu an va thlen chuan Mar thi na lo hmuak a, Lalpa hetawm ni la chu ka nu ta thi lo tur a ti a. Mar hi i rin chuan Pathian ropui ze hmu ang a ni khawp mai. Ka nu ta hi nikin nia chuan a tho leh em em ang. Aw Mar thi diai duai tak che hian aw. Nikin ni thu ka sawi lo. I rin chuan Pathian ropui zia i hmu ang. Lalpa, heta awm ni la chu ka nu ta thi lo tur ka awm reng alawm hei. A hre thei lo reng. Kohhran upa tam tak, pastor tam tak bulah ka sawi thin, an hre thei lo reng. Nikin nia thaw lehna tur emaw an ti tlat la Lisua hi. A ni lo. Tunah hian vawiin liah tun dar hnih leh minute 11 ah hian Lal Isua Krista i tan thaw lehna leh nunna a ni. Amah kha thiin tho leh ringawt se awmzia a nei lo. Amah khan thihna nei ni tho leh a ni. Hei hriaina kan mihring lui chu a hnenah khen ve nawm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theih nan tuna thinah sual bawi a kan awm tawh lo turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh a ni. Engtin nge kan chairman khan Kolosa bung thum thu kha chhiar? In thi tawh a, in nuna chu Pathian ah chuan Krista hnenah thu rukin a awm tawh e. A nih loh leh Bible thu Efesi bung thum thu ah Pathian lehkha tu hian ti ngei dah a dawn? Ama rualin min ti nung ve a. Ama rual ve ka min kai chuan van hmunah te ama hnenah min thut tir ta. Chu chu Nazareth Isua mission chu ni. A va ropui teh lul em. Awle, mar thi leh i hre thei tak si lo va le. Keimah hi thaw lehna leh nunna chu ka ni, mar thi. Kei miring chu thi mah sela kumkhuain a thi lo ang. Miring chuan thih ni mel a hmu dawn lo, mar thi. Tiraw thlanai ka lo mar thi a ui tawh ang ka lalpa. A ui tawh ang, nili ni tawh, kan phumna rei tawh lutuk a ui lutuk tawh ang, kal chi tawh lo vang. Chuvang chuan Lali sawi a tap tawp. Vawiin Nazareth Isua hi nangmah hian a la tap nge? Vawiin hian a hlim. Amah hian thihna nei zawhin Pathian a kai tho tawh che. I thaw leh la i hriat loh chuan Lal Isua hi nangmah a la tap a ni. Thlan an kal a, Lazar lo tho rawh. A lo chhuak a, a puan kha phel sak rawh u. Vawiin hian unau te u, Eden bawhchhiatna avang khan maw kan lo thi fai vek tawh. Pathian lakah chanvo reng reng kan nei tawh lo. Nimahsela, Nazareth Isua khawvel chhandamtu tlanna thisen zarah chuan vawinia hian van khua leh tui kan lo ni ta. Kan chen tha Johana ziaktu Johana hian Lal Isua hi a hmu chiang ngawt in ka hria. A tirin thu a awm a, thu chu Pathian nen a awm a, thu chu Pathian a ni a. Chu thu chu tisa a lo chang a, kan zingah a lo awm ta a, Pathian fapa mal neih ropui anga ropui zia kan hmu. Khawngaih leh thu takin a khat. Eng tak mitin ti eng thin kha awm a, khawvel a lo kal mek a ni. Chu chu khawvel in hre thei reng reng lo. Pathian i tirh pakhat a awm a, chu chu Baptist tu Johan a ni. Chu mi chu eng thu chu hriat tir turin a lo kal a ni, Johana chanchin tha ziaktu khian a ti. Vawinia hian Messiah Krista, Pathian nung Fapa hian a kai tho tawh tak zet se nih chuan ni ai pawh eng ropui zawk i thinlung a eng ang. Khawvel eng a eng zawk Isua chu i eng a ni ang. Nangmah thimna reng reng awm tawh lovang. Khawchhak a chhuak a thla tanga tla thin ni chu a tla thin anga i ni erawh chu a tla tawh ngai lovang. Chu chu Krista chu a ni. Aw le unau te u, vawiin hian he Nazareth Isua chanchin hi ka han sawi ta. Ka hrilh ang che. Israel fate Aigupta atanga an saltang chhuah dawn zana Beram an tal a, an kawngka biang hmun thuma Beram thisen an tat a, Kalhlen kun i ropui ber zan kha Israel fate saltana tan chhuah zana Beram no thisen an tah kha he Nazareth Isua thisen hi lo. An kawngka tak tak biak hmun thum an ta ta. Nang chu i chhuah ve na tur chu i taksa leh rilru leh thlarau i kawngka biak hmun thumah khan Lal Isua thisen chu tain a awm a ni. A ropui em em. An kal zel, an kal zel a, tuipui senin a rawn dang a, Aigupta sipai ten hnung lam an rawn um a, an mang ang em em a, mahse, Mosian a tiang chu tuipui sen chunga vilik a, tuipui sen chu a lo chat ta a, an dai kai ta, an kal kai ta. Kha Mosia tiang kha Nazareth Isua Krista kraws chu entir a. Hmu thei lova tuipui sen rawn ti chat tu kha he Nazareth Isua hi ni e. Israel fate thla ran kal a, an tui a lo hal a, tui in tur a awm lo, an nei chhun chu tui kha a ni. Mangang em em a Mosia awm a, Israel ten lunga den hlum an duh mai tawh lai khan Pathianin Mosi lungpui kha han vaw rawh, tui a lo chhuak dawn nia ti. Lungpui chu Mosian an bua a, tui a lo chhuak ta. Chu lungpui chu Krista a ni tih Hebrai ziaktun min hrilh. Israel fate tui nei lo laia lungpui chung atanga tui lo chhuak kha he Nazareth Isua hi lo ni. I tui hal apiangin Nazareth Isua hi bel rawh. I tan tui hna lo chhuak thin ang. Thil pawi deuh erawh chu Pathianin Mosi, Israel fate chu tui nei loin an thi dawn ta mai si a, lungpui hnenah thu sawi la tichuan tui a lo chhuak dawn nia ti a. Lungpui hnena thu sawi duh tawh lovin Mosia chuan a vaw ta fawk mai a, chu lungpui chu Krista lo ti. Eng ang pawhin i thlarau i chau se, Eng ang pawhin i thin hi ur thin se, hrual avangin kang thin mah la, Nazareth Isua hi chu vaw tel ngai suang che. Unau tu, vawinia hian thil ropui deuh pakhat ka hrilh leh dawn cheu chu. Kan thlatu Abrahama Pathian a koh lai khan Kanaan-ah a awm a, mi ram a cham ang maiin a awm a, khua lungphum nei mi kha nghak reng a nih kha tiraw? Khati laia Abrahama'n sawma pakhat a pek thin kha puithiam lal per Melkisadeka a ni a. Ani chu puithiam lal ber awm tan ni nei lo a ni a, tawp ni nei lo a ni a. Thi thei lo chatuan puithiam a ni a, kha Melkisadeka kha he Nazareth Isua hi lo. Chu Nazareth Isua puithiam lal ber awm tan i nei lo chu a nih avangin puithiam ten Jerusalem temple ah khan nangmahni lawka piang ni si Abrahama chungchang te i sawi mai mai an tih khan Abrahama awm hma pawhin ka awm tawh. Sawi duh tak tak hran se Abrahama'n sawma pakhat a pek thin kha ka nia lawm a ti ang. Unautu vawinia hian he temple ropui tak min petu Melkisadeka hi vawinia hian mitin thinlungah chawimawiin awm rawh se. Thil ka pa deuh hlek pakhat chauh a tawm nan ka sawi anga, vawiini hian ka sawi zawh vek chuan in hreseng dawn si lova, in hnenah hian sawi tur hi ka ngah em em a. Sangkhat zakua 82 atang khan Lalpan min tir a, kum 30 ka nih kum a ni. Kum 30 vel Lal Isua chanchin hi ka hril ta a, ka la sawi kim lo em em a, sawi tur hi a tam lutuk a. Chuvang chuan vawiin hun tawi te a tawm nana ka sawi leh tur chu Lal Davida chungchang thu a Nazareth Isua hi ni. Nazareth Isua khawvel chhandamtu hi Israel Lal Davida khan a lo hrechiang em em mai hi lo. Lal Davida khan a tawngtaina chuan changpat mai ka ni a ti a. Lal Isua khawvel a lo kal a, hrawr leh ran khen beh khan changpat ang chuan sawi sa. Lal Davida hian ka kawr atan thum an bawr a, ka silhfen an insem a ni, a ti a. Lal Davida kawr an insem kan hre lo va. Nazareth Isua kawr a ni, thum an bawr zawk. Chu Nazareth Isua chu a ni, Lal Davida thinlung chhungah khan lo awm reng. Unautu, vawiina ka sawi tum chu hei a ni, Lal Davida kha Juda te chauh ni lo, Israel te pawhina hria kan thih tum khan, Juda ten Hebron-ah hriak an thi a, Israel te erawh chuan Jerusalem-ah hriak an thi a. Israel lal a lo nih khan Filistia kut ata thuthlung bawm a la let a, Jerusalem-a a lak let ni ka chuan maw, unau chu? Lal Davida khan lal kawr reng rengin a inthuam lo va, enge inthuam? Puan zai sin fual tak te kha chu ha mawle. Engvang nge Lal Davida khan puan zai sin fual taka ha puithiam lo ber kawr a ha ni? Chuvangin e, Lal Davida hian a hranpain puithiam a mamawh ve lo. Amah khan Melkisadeka a awm tlat mai ni. Chuvangin unau chu vawinia hian engvangin nge Kohhran Thianghlimah hian puithiam kan awm ve lo? Pastor te kan awm ve lo. Unau te u, Melkisadeka chu kan hnena awm a ni. Puithiam lo ber chu kan hnena in awm a ni. Vawinia hian engmah dingin Melkisadeka a ni lo. Engmah dingin Nazareth Isua ka ni teuh lo. Nimahsela e, Lal Davida ang khan vawinia hian Puithiam lal ber kawr chu ka rawn ha nih hi. Chuvangin vawinia hian e, unau te hei inhriat ka duh. Lalpan rem a ti a nih chuan a lo kal lehna pawh hi inhnehna hian la sawi leh ka tum a ni. Aman rem a tih leh tih loh a innghat ang a. Tunlai khawvelah chuan miten Kalvari chanchin hruai hi thuhlui sawi ah mi an ngai a. Kalvari chanchin tuipuitute hian hun mual liam tawh kha an tuipui niin an sawi thin. Europe ram chang a ni lo va, Asia khawmualpuiah pawh a ni. Unau tu kan Zoramah pawn a dang chuang lo. Kan theologian te hian Kalvari chanchin hi an sawi peih tawh lo. Kalvari chanchin ai chuan tunlai zirtirna modernism leh liberalism hmanga mipui laka Intih ropui chu an hna ber a ni tawh. Nia mahse i a tlangkawm nana ka sawi duh chu ni. Kalvari a chauh lo hi chuan e unau te u thiam channa kan lo nei lo. Krista Kraws ah chauh hian kan leiba hi tlak sak kan ni a. Krista thawhlehna ah chauh hian chatuan thihna Ka ta chu chhan chhuain kan awm a ni. Chuvang chuan Kolotha, Kolosa bung khat tlang 13 ah chuan ani chuan thim thuneihna laka ta min chhan chhuakin a fapa hmangaih tak ramah chuan min hruai kai ta. Chutiang tak chu a lo ni. Kum sang hnih dawn lai kal tawh a. Pathian biaram no khawvel sual tantu tlanna kha hun chhunga mi hi a lo ni lo, calendar chhunga mi a lo ni lo. Krista Kraw chu leilung pian hma tal tawh biaram no a ni a, leilung pian hnua tal tawh biaram no a ni a, khawvel awm tawh lo hnuah pawh hian Kalvari a thar a ni reng dawn. Chuvangin e, unau chu vawinia hian e, kan tlantu duh tak Kalvari a thih loh avangin e, vawinia hian thiam changin lo awm ta. Ka thu ngaithlatute u, vawinia hian e, eng anga sual ngei ni ka sawi lo. I ui re tawh em tih ka zawt lo che, tual i that tawh em tih ka zawt lo che, thil pakhat chauh ka hrilh ang che, Nazareth Isua tlanna thisen zarah thiam chak ni ta. Vawiini hian puithiam lal ber awm tan i nei lo, thin i nei lo, chatuan puithiam Nazareth Isua ngei chu tunah leh chatuanin chawimawi lawm rawh se.